Welcome to PC Shah's channel. Kathil mu khai nge ni tang ziak tu rona fa nai kumsang kha zakwa somkwa pathum kha ni taing ka ria Christmas mang turing ka pi te khuwa ka hanjin chowa kapi le pu te hi rual pol thiam takan ni wang hian jingkara tang hian ron leng lu tan om reng thina jing khat ka tho chu tapkila hian patling pali vel hi kapu ho chon an lo thu bial tai maya kala hreng mai hemi ma jana hian ka benga bu phulut le nga la in leng te hian ka benga tel ni taing ka ria an thlor lut vel khania alo rei ve ta poina lutang ka beng vel min boi pui zo nu chuan an ti tin chhun zom le a kei po chu an kianga chon ka thu ve ra na pulala an ting ka hreta khami soi khania ama soyang kan soi chhong mayange nikum ogas thlatop lam khania lo lam te kan olang reng boka kan wawa hian sakhi hi chuak fo maya chan ka tumta lo mole ka silai hlui deuh to wangin kan mak pa apa silai ka hoa anni hin nei nung deuh boka lai phir le ulbun hin nei reng reng thin chutia ka thil chan tum vel ka hril chuan kan mak pa pa pu so ma chuan local ve chak thu le rama chhuwa lo chin po hriat to lo thu te soi luama chuti fakau chu tin ka som ve chop chila ka ti fu phian mai le ngal a chan chu silai mu thlengin amana tum veka kalom let ling ru khop mai soyang khan sakhi kan chan tum na hi kan lo atanga hla lo te ni wangin mutbu te po kan keng lem lova kan thlama ria mai thei ni wangin jang khai takin gan thok chuaka tlai ni ne ma tho chua tum kan ni boka kan man mo te wal lo thlam kan thlen phei khan tlai lam dar ni tanga dar thum vel ani to mange thingpui te kan aning khomuanga ama pu so mala pakom nuam takalo ni ro le ngal nen kan ti ti taluama karlova khua chu niam tamai renga sakhi chang tur chon kan thok chuak ta heti lai hian dali vel ani lo chuan ala pel tamom lo ve ama sa in kan peng lokanga kan wawom dan hi tlema soi chian lo chuan thil kal mang soi fi har sa palange kan sakhi chan tum na mual le kan lo inkara hian luite hi luanga luite han ti thampo ni meu lo na a korte ai chuan alian ve deuh chawani luite tanga kan sakhi chan tum na mual chu anuam tok lek tak tak hian azal chho reya khan ni oma a chak zo ka chuan sakhi nan tlan thin thingra chu oma chulai chu kan chan tum na po chu ni thila buang bar lo nan thingka rem chang chu kan mela chu ta tanga chan mai chu kan ril ru ka ni wa nei thlak takin kan theira chan tur bul hnaya chuan thingka rem chang tak mai pani lo om le zela har salo te in kan in pei thuaya heti kan chan huna kan om fel hian dar nga vel or chawala niang khwala eng ut mai mijuk te kan siama a chan chu keima lo mu fo dan le kalo chin chia ruk rau rau danin sakhi an lo chu reng reng khan thim hul dewa zelani a tuna la eng ut si a an lo kal coloring lo lulai e maya kala in tha da viau ri ni puso ma chu na kak thlang ta jok chu tan huna thlanga aram bachal jok dewa min ngai ni ngei turani an lo kal po lo ka ma sa thei turin thingkak chak jok a chon min nom tir thung kom na thingka khi sang ro uriau maya pakla hi sapin le tangin fit som panga ai chona niam karing mi lo ma se sakin lo chuak ani chuan ka ti har sa thamani chuan lo wangin poiti na ka nei lem hran lo rei po kan la thu om lo ve kan chak lam pang molin pha chho to pa chuan thom ri deuh sul sul hi kan hre phut maya meite kan la zu ka wang chuan kanan signal thuai thuaya sa lo chuwa ring tak chuan kan lo in kawa ma serik na ngai le bor vela chuan ari kwal ringot maya ron lan ti nei lo puso mangai dan chu ka hre hau lo na a dik tak chuan ko manuam lo dewani sakei te hi nianga mi ve emo mi chang emo ni o te ka ti rum ruma ma se tak mu turom hlei lova patling lo tong pong zam tak chiam ero kha chu ka tlom la ve tum sang box sia
thomom na lam chu ka mel ran ringot mai ani ka chana thingka khi sana wangle pusoma chana chaka kala om le zela wangin ka kho hoya zau phian maya kalkong khan pani om ka ti kha kan chan lo lampang zok kong po chu ka wa mu phaveka hei tak hi ni ka mu du hau lo min mu tir tu ni ta chu kan chakami po chuan a mang em min thom nei to lo ma se a kha tok chon a rile sun sun thina tuna chuan khuwa po thim tran deuh ti ti to a unaw mel hayan ti hi engang vela thim soinan ngin man ka shelo na a fit som ni vela hla chuan ka unaw pa mel po ka hai ve to nge yang puso ma chu ka zu ena ani po lang dum run to hanaw ka tum u ka ma se thom ne hun to lo in ka shedeu sia ka thul le ta chuti rual deuh tho chuan ni ta bering ka sia trering mang kheng mai chu kan hre thut maya ka soi thiam dan ber chuan mei che olian tak mang ang taka treri hi ni bering ka sia kan chaklam thom kan hriat na bor vel atang chuan aron thang khok thlarum rum maya ma se ka hlau deuh wang nge ni achang le kan pialam khan pakhat jok lama te hian ni ten ka hrele tlat thin chutia puso manen kan hoi kwal vak vak lai chuan tre thom chu nui ri huwa hu aria in thlak ta dai maya zepna ka patling ma ni la ka in ti patling thei thlot lo ani ka omna thingka ka tanga zuan thlaka thlam lampana tlan vak mai chu ka na pa puso ma po a hoi kwal na sadana le a chevel rim rima chuan nuam ti tak chuan a om bik lo ti chu hai rual ani lo karlova thom chu re le thuta ma se second tampo ni lawang ram sara kang deuh engram sa ange ti po hriat thei si lowa rak chiam chiam chung chuan kan chan na lo jok khan le lam joka chuan thil lian tak mai hi tlan thlata chiam maya soito ang khan ka omna hi a hmuna san zo ka wangin ka hmu pha veka puso ma khan khati lai khan a hmu ve em ti ero ka hre hau lo lau viawe ti lo chuan kala hriat ngai lo ani wange min ai kai ta nge po ka hrelo chu thil chu ka thlireng mai ani khuwa duang to ka en to lo wang chuan engang mel pu nge ni ka soi theilo ma se mihring pian hmang anga pian si mei chia alena lian mang kheng mai samther bum mai hi khan le lama chuan atlan khu thlarum rum maya ka musual ka intingam mi lo ma se tu nu thleng po makala ti chu khatia tlan zong khan anu te nge engber nge ni ta po ka hre thiam lo a om malam pa khan in vo then lop lop maya adara te khana in bat nok nok thining ka sia chutia ri teng tung chung chuan lui te chu thleng thla kala mu phareng reilo te dinga ama ai chak zokin lui te mong lama chuan han tlan thlale tak tak ani kha khatiang reng reng amak ti le mirap kha ka pian tirata kala tong chin ngai lo ka soi sual mai theya ma se tun nu ka ngai to le thian sipai kan tran vela ya ral khata thil omlen zong san zong te dan kan zir thin manga ka han ral te khan khanu kha fit som ai chon aniam theilo shrim shrim ka tingam ve tlat chutia thoma nei to lo nu po chuan minit nga do na niang luilam thlir chuan ka thungor ngor ngot maya kalon na thingkung hnuai tanga pu soman miron au ma kha chu rilru engber nge ka putak po she mumal lovin atlan liam na kha kamel ngur ngur ngot maya ni chutia pu soma miron au harta ka chuan ranglu tuking ka chuka ama po chu belovin thlam lama chuan ka phei hlok hloka ka ke te chu azoi nuang ni mai hian ka ria an mo le ti lo chuan ka kal chak thei bar lo le ngal pu soma po chuan engzot tange min ti bi khleilo a thei angang chuan mi chom nok noka thom kha chu she ve ngei ti chu ka hailo a mela po lo na ka mu ma se a mu ve em ti ro ka sheri lo thum thlam kan thlen chuan ka taksa chu azoi hian azoi nuang maya ka han ti lui ngial pon ka tang thei reng reng lo thlam chuata chuan ka mu thor maya khwa thim to wangin pu soma chuan mei chu han chem mol mola khati lai vel khan karil ru kha kal ding nu tuka pu soma khan in biange belo po ka hre talo khosik hian mi tham er mai hian ka hria tun ma a hetiang mun sei thin te om dan ka lo hre ve nual to box si nen ka taksa om dan chuan zir lo na sama se ho chu karot ta chul maya puso mala chuan chutia ka tong chuata ka chuan
enge ka mu chu mi zot sek le nga la keila chuan ka soi ngam de ri si lo thlam kan thlena tanga dar kar chan be poliam lawang tia chuan ka insang ru waka ka ding thei ta puso ma chu za po don lovin min chom ho mai turing ka ngen taringota kan bo ruak to ni na zir lo wange a hlau ve bok ti hriat vani su ho chu lo hnial lem bik lo khop maya ti chuan a thimin kan in chom ho ta ni in kan thlen meu chuan khua lo tlai to ang renga chutia kan walang thut mai le in chom chunga in chung kan lu ba ka kan thlabar mel wang te po niang chu chung te ho chu an lo phok lek na samaya a tu te po chuan na tinge enge omzia anti supa ma seng soi thei kalani boxi lo puso mala chuan thilom dan le ni phung te chu aman fam kim chi lo ni turani a soi mai hre deuh boxi a ka soi hun chun hak ta thapani ber ome tin kanina kan lu thom vel kha thadeu ni ma na thenom hnai vai ho la chu nong kalang tuk le nga la ma se ka ti lai ka chuan poi ka ti ther te lo atam theiang ber kha ka bula khanom se ka du ni ber khan ka hria rei tok fang ka ha chol nu chuan enge thil thleng ti hriat tuman tam ro pui si chu ba ka kha tokin olom ho lovin min zot sek hlom bok nen nuam ti lo tak chuan ka soi chuak ta ka soi zo apu so ma mel ka va en khan alo mu ve mi lo ti chu ka hre thiam maya a hlau thar nu no riau ta ni te khan ka hria chutia thupui ka the ta ka chuan gang kom chak pa tar to tak mai chuan an tlang walaya an kho pasal tha pakhatina mu ve to thu te soi chuaka tin ani pon enge ni hriat lo thu le phung an tiang hi ni rin ber thu te soya ke ni po chuan phung chom nun tiang chu ka mu ni nge ya kan ngai ta lomani van nei thlau takin dam lo na emo an soi anga lukol rota na ti vel ka nei mi lova ma se ka hriat thei china thlan hi chung manglama ka mu ol lova chu ai rei ma chu zana mut mu mal ka nei thei lo bok kapu nge ani ziak tu puya patea tum khat chu aizol veng pakhata thlan kan laya kanin lai chok dan dana atop lam kan lai zo don haya chuan kan oi me hroi tu zinga mi chuan voi khat chu han la thuk leila chuan kan du tok thei tawng atia chu vele ke chu thlan khura chuan bong tu thlonen ka zuang lut nga la atop na turani to boka tin na tak mai chuan kan chek pop maya chu ta le ka bong tu thlo chu ri foka ka kut chu na em maya ka han en chiang chu luru ka chek hi lo ni hele hei luru ka chek tlat mai eng tin nge kan tiang ti chuan kan roi tu te chu ka han ro na an ni chuan ani mo kan thlan lai chu thlan hum hal lo ni don hi an ti a chu te che to rau chuan a vain hai chuakila uluk deuhin hmun rana kan phum don nia an ti a chu thlan upato tak hum hal lo hi lo ni a ti chuan ke chuan ka hai ta zela kan han en chian chuan halem chu lo la in vu vu maya alo la chereng reng lo alukhum chu lukhum lum mai honang chi hi lo la khum boka an phir na la kha la thata ka ni nge yang ala fei khop mai dam doi bura oma athuam huak chu then ala om boka aru rawa tang chuan putar fit nga le in chi som bela sang ti hriat theya avai chuan kan thor chuak ta aluru te chu kengin thla te kalak pui nge a simen be ka khung khomin a pialo ka chuan kan phum le ta ni makdeu mai chu aru rovel chu engrim ma om to si lova ka khoina sat deuh wange chumi tu ka tang chuan chaw ka ei thei tareng reng lo maya ka pum chung lama tang hian min pam thlat thin ten chelo tak ka ni sia mak ka ti khop mai chumi zana tang chuan ka ngai hi tha thei tareng reng lo maya keima hian enge momin mol tu om thlat hian ka hria kan thlan layan phum tak nu loka khan mi thidang kan vengin kan neya chu ero chu tlai war pui turani tlai war kan tuma wang chuan nulari masang tin kan leng masa a thian te zinga po chuan hlim takin ka om theilo
chung rila hian engtin emawni ka awm tlat hian ka in hria chumi zan phei chuan ka che chiat pha hiala mithilumen na lama chuan zanlai so chiarei hun alo thlenga section roi tu te kan ni wangin kan thil ei tur chu a sem tua ka tang ve a kan sem kuala ruangkil tu te omna lama chuan thingpui chu ka choi pheya kuangbul hnai mi te kan petur mithi ka zukmel chu aron mengdon nia hriat na ka nei tlata ka phuzuka ka treken chu cheloya mithi maya chuan thingpui chu ka tibota ka in thlashung boxi zak boxi chu khuwa ka hmulo ani ber ranglu tuking ka tlan chuaka ka sem chhun zom du talova ka thian te po hrit lem lo chuan arukin ka hota dai mai ani ka ho konga chuan inga tinge tianga ka omle zinga kan ru ro lai chuak kha turu nge niang le ka thian te po tin manom si lova tin ka in ngai to a dar khat le minute somnga vel chia chia in ka thlenga ka in sil fai sok soka ka mutanga la chutia ka mut wang wang nu chuan kan kom thlang lama tang chuan pen chho thom hi ka hria atira chuan enga vak ma ka ngai lo ma seron hai tak zela wang chuan muang chang ka thowa thlanglam tuk ver chu ka honga kan hoi thla chia chu putar lu war vek sang e mai asan zong kha kan lam khuang kung chen khani mai ka hria aron pen chho go go wa chu putar ka mu ka lau lu tuk chu rang min ka khuma ka zong lu ta ka in lu khup ngal wata karum hi in hoi omani wangin keima in hoya ka mu ni ti chuan le a hnu dewa chuan karum tuk ver chu aron in hong riai riaya are tawang wang mai chutia re wang wang hnu chuan tuk ver chu khar thatangai ti ri lu puchungin ka puanin lu khup chu ka honga tho mai kan tum chu ka thosilen pona hian nai tak maya min lo bi reng chu lo ni in ka tre thota rangze ting ka in lu khup le ngal a mel kha ka pu ka papa kan te lai boral dai to a mel phei chu thala ka tang baking ka shelo khami mel chia chia kha ni chuta ka khum chu ron soi tak tak maya ka laulu tuk chu ka thana tla zoi thei ma se mak ka ti deuh mai chu khati khopa soina sa si kha thoma ri mi alo chutia ka khuma soi zo chuan la taka tang ron awang mai hian phum tharo ti ri hi ka hria kan ru ro phum kha amani nga alunga oilo ti na emni tin ka in ngai tu awata chuta ka puan sin chu na tak mai hian aron potli ma ngam lo wa kan hoi chuak chu ka khumbul thut hlenga chu na lo thuwa ami chu sen veka ru ro kan lai chua lai lu khum chia chia kha lo khumani chu mole ka khong vek ni ber hian ka hria ka au chuak theilowa ka che thei to lo akut tin te chu rap thak khop hian a sea mit po khap mi lovin min mel ta char mai ka che son thei si lo ka laulu tukha ka samte hi tlakol vek don ni ber hian ka hria ti chuan a hnu deuh chuan muang changin a thowa karum kong kalam chu pana kong ka po khoi mi lo a mai na in hong topa a chuarwal che chuan karum lai chu ron in on ngal kanin sir lama chuan chuk thlain kan kom thlang lama chuan a chuk le ta chutia chuk lai chuan kan arvul ho chun ai vak vaka kan thenom te ui chun ruwa boka chu vele ranglu tuking ka thowa in chunga ka chowa ka pa te room thu thlenga chuan ka riak chhota dai ani atu ka chuan thil thlen dan zong ro kan lai chu kan phum le dan te zana ka ruma thil thleng te chu ka chung te ka hril ta veka ka pa chuan ti hian a soi ta ipu kha a thi tanga kumpole tin ma in ramdanga kanom chara kumsom nu vela kan le chau sia a thlan po kha kan ti bo ni ringota in ru ro lai chuate po chu ni mai thesin thildang in lai chuin soinen chuan ani du mel hle mai ati ta ti chuan choi khama thlan mo lam chu kan pana chung khat laina hnai te hrilin ru ro chu pa ngai taka phum tha in ka pu thlan angin kan chei tang nge a chumi nu tang chuan eng thoma kan the chun zom ta lo ani